kan mu ang hian hei Parbawr ania ka chana alian deute alaya ka zai phel to a fai takin ka sila hei hi chawhme tui tak maya kan siam don ani ka chane lo thir tu te invai in chibai ka buk leve ka cheu chuan hei kan Parbawr chan cha hi kan chhum so phol anga hei tui ka chuang so bor bora ta hianin kan thlak anga hei aron so chwa deuh khanin i so tir bor bor lo tur ania azoyang ti kha lo oma azoi lo khan hei ti hianin kan la chuak le ngal don ani ti hian hei kan la chuak le ngala Parbawr hi chuan hei ta hian tui pa ngaya hianin i ka kho dai tir ta a chan chu alo sa teng khan kan ma khanin alo min lutuk manang ti kha alo oma a min lutuk chuan tui don lawa hei ta hianin Maida kada a chuanin cauliflower hi thirfian te thum vel thirfian te ni angvel ani chu thirfian te ni angvel katila chuanin cauliflower kha kan nei lo pon Maida hlang ringot po khanin ati thei thawa red chilli powder ai eng thing marcha black pepper powder kha katil boka chuan chi hi a al tok tur kan telanga black pepper te khang tiang te kha chu kan du lo chuan tel kher po ngai lawa kan du chuan heng aya tam masala po hi kan la tel thei ani artui pum khat katela tui ka tel boka kan chok pa zelanga tui khatlem tlemin kan telanga buile khata tel cheu lo tur ania alo koya alo dal lu tu kha alo oma i tak deuh hlek pon kan du chuan kan tel theya ma se hei hetiang vel hianin atok ka tia tak lu tuk lo dal lu tuk lo hianin atak le lu tuk chuanin a cha le lu tu kha atui lo ve theya ti hianin kan thil chawkoya khanin kan Parbawr chhum sau phul kha kan thlak anga chuanin tel kan chuang anga tel alo sat deuh khan kan thlak zel don ani tel kha sa le lu tu khului lui ang te kha khatianga khan i ti lo tur ania kha ai sa lo deuh hlek save thosi salutuk lo ani chu tiang vela chuanin kan thlak anga asat le lutuk chuanin pon lama khana ut ngal vekanga I achung lama alut kha amin chadon lawa ti hian kan kanganga ale lam alo sen uk chapa khan ale lama kan letanga ale lam po kha kan kang sen uk le chapanga ti chuanin alo min to mai don ani
hei ti hianin reilo te chungin Parbawr chawhmeh tui tak mai kan lo nei ta a KFC arsa kan te pawh a ang ve deuh ani a hmel pawh a mawi a ei phei chuan tui tak ani khati zawng kha ania tu mutalin in lo tangkai pui leh ngei ka be se